My happy ending zomna in chunga zawlo nin ka tirei lo hle buk ba chuma tui chu khain huana pangpar ho tui chu ka pe buka ka zo fel chuan dar ni alo ri der tu ka in bol faya nu te po chu alo la ho mai lo tvn pa chuan ka lo nga krana dar thumarik po chuan alo la ho lawa e rung te chu ka thiam dan danin ka lo bola dar lirik do na chuan no pang ho nin chuan an lo ho rwala an school bang a shwai ngal ni turani kapa te na thokan lo ho a an in ti fai nu a zanria kan e zawa ti tur chu awang thei hle a nu te chuan no pang ho le khazira en puya kalo en puyang ka ti la chuan min ring zo lo na sa hle buk ka thiam ring vak lo te po anyang kapa phone la in room lama ka chhawngal ta ta ya ni aliama hun chu angai ang chuan kan hmang zela kar khat vel chet chu aloral ve maya ka khwa chu harin she ka ti eta ka indem lo kum som pangami ka ni a pol ko zirlai ka ni buk kum tam taka ka chante a in puitling viau thin ma ila ma ni to ka chaklo na lai nip na lai ka nei ve buk a eng zonga thil thlir thin mi kha lungai na lui puya kapila ma ni in khongai na le nun phung pa nga ya nuna nu le pachatak nei chak na in ka khata ma ni ke in sitle buk chol ni ani a kapa bula chuan helama school ka kaldu lo thu le aizola ma ho thak le ka du thu chu tlang takin ka shila kapa chu a har fim khop mai sia ha kan uma chang hian zu chu ngei lo ma se a rui to ngai lawa atan nge ya hara mutona no ni khata in zeu ti lo chu a in ngai ta lawa ka thil sui chu a ngai to awang wanga khungi umang a ti a ke chuan rangdawin kanu bula ka umanga ani pun chu me te azwar tu a kanau te kalo enkol theibu kanga ka tili a inu chu kan kol photang a ti a pona chuan reife anin byak nu chuan a ron luta inu pun rema ti ni chu han in siam la nak tu ka sumo counter thling ka watha angche a ti ta hlawa phur tak chuan ka room lama tlan chawin ka han in siam ngal mol mola in noya ka chuk thak chuan ka pale pate a chu an lo in bia a pate a chuan atan po chazo kalum helama nai thokanga poisa te thon thinanga ati ri chu ka sia ka chungchang an soi ni karinga ngai thlak chun zom se lo chuan in chung lama ka chhauli a ka room kalin kamutlang ta daya zinga chuan ka thauma khop mai ka tho vele ka in bol faya phur takin nute e rung bol po ka puingal chu e kham chuan ka pa in pate abai chuan min thla a sumo aka chuan ma chuan cheng sang khathi min pe a i chuan man tur chu ka petu a kalkonga thil eanga inaute thil hun bok donia ati a lum takin kala a ka chuang lut ngala sumo tuk verada kin pa in enkol tharo o ti in ka awlawa nangpo oboite poisa kalo thon thin don chenia alo ti ve buk sumo ka chuan atanga rei lawa kamut hlu a kong tluan chuan kamut hlu ani ber aizol kan thlenga zana lo ni dir to tek sirim chang masabera kaluta kan in kota kan dinga ka in hlan chwa rwal chuan kanule kanaute chu in atangin an lo tlan chuak sap sapa kan han in mu chu kan in kwa ngal chula taxi farewell ka pek fel nu chuan taxi po atan li ngala ka thom no chu khai lutin in chunga kan lut ta ngala kan vai chuan kanute khumpuya kan mu a zinga ka thawa kan in te chu ka ti fai ngal sok soka e rung ka bol pa buk kanu nitin chu me zuarina chuaka no panglang in alo thin na chu in chung chu anok hle a chu kan e khama kanaute school culture chu ka siama an chu nu luka kanu po athil zor tur phurina chuak ve ngala kalo tumril ruk dan chuan ka ho anga ama angin school ka kal liang ti ania ma se kan chung ko din hun ka ngai to in chu tianga ma sial thei ka ni lo zia ka she thum thom no te ka su a ti tur angang ka ti zo nu a ka in ngai to a school chol mai chu a tha in ka she deuh tlata ka papun na thok tho ma se adin mun ka sha a zu tel lawin om thei lawa poisa anei mangbek don lo ti la ka she chiang si tv chu onin ka ena dar thum pel sheta kanaute an lo thlenga darli le achan ve pela kanu lo thleng ve buka kanu in ti fai nu a chu e ka siam ngal buk kanu bula chuan school chol mai ka du thu te chu ka shila na tho ka du ti ka shil ngal buk kanu chuan rimalo ti ve mai buka ma se kapa zana kola dil turin min ti thung zana chuan kanu phone chuan kapa chu ka kol ngala
ka pa ero in school la kal tur chuan min la du lu tuka ma se I thu thu kha chu nakina open ate poi kal thei thawa alo ti khawa chu ka tum deuh sa ni shim buk ka panin kan in biak zo nu chuan kanu ka shil ngal wata kanu chuan nai tho du te chuan ka chen te kan veng chen luka thingpui dur nen omalum I tho pe don chuan kan be ngal don ya ati a zana chuan a kol ngala thathara changa ka kal thei thu min shila thakhata sangli ka hlo don ani mel kanu phone chuan Facebook ka online na kan chian hau group a chuan ka ho thu ka shila an lo phul ngal hluaya atuk school bana chuan an run lenga an beng cheng hlom khop mai kan ri chel chu la soi tur tam ngang mai ka chante chuan lompui li rozi te in chen thu min shila inga ma ngai lo angalan ka tumnin an vai chuan min chai loi ya ka lai li ringot an ho ma in noodles te kan eya dar nga rik do na an ho hluma kanu po aron thleng chun zom ve ngala hunte aliam zela thlapo alo thar le der thlathar ni khata changin ka na ka chana jingdar saria kan chana dar thuma kan bang thung atna a ha thlak lowa tlailama eirung kabul mana in nokpo ka ti fai mana kanaute ka boy pui man buk chu tiang chuan na ka thok chho zela thathum lai ka thok to lumpui nin po kan in mukhata sunday ya ba kan in mungai lo kan in mu po in biak po min be ngai lowa min sha ang pun ngai hek lo chu tianga ta ka chang chuan keipun mil shat ang pun ke endu tabik lova lomsa nga ero chu adang hlak khui muna po in mu ila min be lo ngai lo min nel em zoka ka chen thatak ang mai na oma fiam thu adu in komanuam buk keipun ka ngai na re khop mai thingpui dora thlathum zen zon ka tho nu chuan phone second hand hi kan tho pui pa in min zora touch screen ngat le ngal Samsung var hi anya anu re khop mai sang thu minatia poisa ka nei lo thu ka shilpun installment in laro thlatin sang khat min pedonia ati tak tlata chuan ka lak sakta a ka phone thar chu tha ka ti khop mai ka chante pun keypad pa kan la nei lawa mali ero chu exam zo a kata ang touch screen thau levi atum thunga zan khat chu lompuyan Facebook ka chuan min run text le hlula ka na tho na min lo zo ta chadeu chuan ka shil ve mai buk a ri le ngal wang buk kar khat vela liam le nu chuan tlai khat chu ka na tho na a chuan lompuya aron lang hlula min mu cha chu min nui var thila eya a chwa ma chuan kalam ron panin kabula chuan adinga dar engza tangai bandun kalangma kangche o ati a chan mai dan turpo min ti hai cham dar thuma kan bangdun minute somni vele la ka ti chuan ani kalolam le zo kangche le kabule kanga ya kalovale yang ati chuan achuak le nal na la ka tho pui te la chuan injep thei ti in min lo chaya ka bial pa ni lo thu ka soi pu in an oi hlom lo rei lo te a kan in khara lompui po aron thleng chun zom ngala ke chuan kan pahni in kan kala angoi reng wang chuan nuam ka ti lo dewa nga tingi uniform hi hasia in van bang ma omvi ka ti a ho ma adil thu alo soi ma ya angoi le reng tu ngoi renga rei fe kan kal dun nu chuan adik thein ka shelawa min mu turin ni lo kalami soidui ne ni karing buka engmai soile chuang bok si lawa ka ti chuak ta hlola dingme chuan min en rana zo na mit mengin kalo en thung a chung don loi mu ka ti nu a ka ngai chi a ti te mai chu asoya ke po chuan soi chun zum tur ka shemai lo ani mo ti bak ka kut chu aron wana min kai chung chuan kan ho du na ati ang chuan kalo ve top bok kan in peng kan thlen chuan min tha a kalo in liamang che ati chuan man mo zetin ka kal ngal sok la deu ka thlen nu chuan ka hoi chawa abana ron vaya keipun nui chung chuan ka han vai ve sewa kan ina ka lu sana thil dan chu ka she thiam chiang khop mai lompuyan min du ve tuna khan kan ni ti na ani emle nge min bem phot talangai ti te chu ka ngai to neu newa zana chuan min lo bia a kan in mil phian mai kan soi do zong in anglu tup tlat chu ta tang chuan zantin kan in bezia a achang le school uniform nin thingpui dora te chuan min ron puya kan hlim dun thei hle buk kar khat vel tianga kan nu chuan ka thian te ka shila anni po chuan min lo hlimpui khop mai
chuani ero chuan kan inkar zo tha turin li official dewa in ngai zon pui turin thumin rona ka ngai to chian chuan adik ka ti kan ni nge ni lo ti shelawa hetia lo lung oi ve em ka ti deu lompui chu ka text nga la kan inkar ri soi tha ang tuna hian chan nge kan ni ingai zong ka vati to la asin ngal thuaya ka tan chuan chan satla chui ni lawa chu ayaril chu ma se nangman du thlang ro min du ve chuan kan in ngai zong ang ti chu aron thon let wata ka chhar zo chuan ka hlim khop mai kan din mun chiang lo le chan nge ngai zong kan ni ti ka shat lo na kha are tu love emoji thon pa in ka du lu tuk chela lompui ti ka va thon ve a chu ta tang chuan in ngai zong tak tak kan lo ni ve a thlani zen zon kan in ngai zong ve ta an final exam alo ni ve le chia boka kan in be man ta meu lo a online theiri lawa keipun ka she thiam khop mai kar ni chung an exam nu in exam an zawa ka chente hopo anron online ve ta sap sapa angai ang te te in text ringut pun kan in bereng hloma chuti rualin lompuya eru ala online le mia lo kan na tho na apo aron kal ngai chuang lawa an exam zo achanga kar khatla ya lam nu po chuan engma sha tur om lawa ka chante pun engma an shelo an exam chol la ya lo ni bok nin lum sang chu ka she chuak zoka facebook ala chuan kan lo in friend ring lo chuan ni bula a inda dan ka zota ka va be nga la lompuya dan le are chante chu ka zot nga la reilawa asina minron reply dan chu karin lo lam dai ani thengil dai ro he mi sheng hian du tak tak lawang che mi doi je pani hi ti zong te mai hi ania min du alum chuan keipon ka du a kan in ngai zong mek buk engi har satna ato ka mi ka ti chuan sunday ya inin mu huna amai zo dunya a ti le ringota ka ngi ro khop mai chate khan min shil mai se o sunday ya chuan rin sanginin kan kal ruala thil dan te chu ka shil ve mal mala kan thlen chuan lut ngal mai lovin lompui chu bek in kota kan lo nga ka reivak lawa an lo thlenga mutura chang an lo chwa chuan ama chu ka lo en ve wat buk anu te an uma wang chuan ka tim le dewa ka mel sun ngal thuai ma se minrun ena a hoi sun le ngal ama ang mai khan mel shat lo ang mai in min ena min kal pel buk anung bera chuan lom sang chu aron chuak ve a ba nei zo tunia iriru phe chu tin du su so tiang wang sun ti in min nui varvara tun sun dan turpo ka she thiam lo we a biak ina chuan rin sang inin kan lut ta ngala ril rungai to na chu achomol du nge mai lumpuyanin in muphak ringin kan thu a government le deuh thin voi khatte po minron mel ve ei lo ril runa deuin melpo ka mel to bik lawang tiril ruma ila ka mel lo thei lo bana chuan mi pazun in kota kalo ngak le ngata be sei kalane wangpo ani lo thil zia min shil se thatakin topna siam se ka du ani alo chwa chuan mi pazun in lampanin a chante ne nan ron in suya ka zo nan ron thlen chuan min kalpil le mai atuma dingru ti in abana kalo mana kanin bia ka ngai ti in ka en ringa min lo zui ro ti in mi pazun in nung lama mi min mu phak lo na lama alut pheya ka zui ve thwai buk ka mi ta po en lo chuan noi lama mil ngura engma soi le ta chuang lo imo internet du chuan tlang takin soila ka hodon lo che ma se tunai dan hi chuan min ti shi tak zet ka ti ta thlota nil fashion lawa ka mi ta tak ron enin in chen mayang ka ti pal ti in engma ka soi ma chuan akal son ngal nal na la in chena du chu karin sa thau ni ma se a soi dan chuan min tina in dan thiama har ka ti mong chang in ka kal sona rin sang min lo nga na lam chu ka pana kan ho dun ngal nal nal rin sang bula kan in chen ti song ka shila karil ru chu na veu ma se ti lan ka tum lo engma lo mai ni ma ila chapau na le za na kala nei ve alum chu chu ati chat ka phal lawa in ka thlen chuan a phone number ka delete ka block ngal buk facebook a thleng chuan ka blocka zan lama chuan muthila har khop mai thlani chungle ka kanuna thlak danglam dan le hlimna tam tak min pek te ka ngai to khan kana tak zet ka in nge to lai chuan ka phone alo ri a ka in nak chuan damdama alo ni rang takin ka lawata hello ka ti chuan a re wangwanga ka hlau thong nga hluai
a ming chuan ka kau ngal mol buk minute khat tling che pangoi char nu a ka tha ma se thatring hi har ka ti thil ka shilang che o thi ka chak chan kha a ti chuan ka lo chang wata o khur dar chuan o soiro ka lo ngai tha ang tuna khan nangma ina mi oma ka ti le a doi zip min ti im chap in sum deuh hian a ti le a i mo atel lo khan kanung theilo nga tinge pathian hian ka mangai te apyang himin laksak a ti le chuan ke pu chu ka lo tap ve ta ringot puna ka tlan chuak ta da ya kan ko te la ya chuan thu in tap tro chuan soiro engkim min shil vek ro ka ti le a lung che deuh hian a tap ro ya minute som panga chuang fe chu a tapang a cha thol zo nu a engkim min shila ama ai chuan a tong chuak po a ha dam deuh tu karil runat na te soi ve tura min ti chuan nakina irui lo huna ti in kalo wan san mai thung ma ni nun na lak tum lo turin kan in cha na sa hle buk a chan china soi chu ka ngai toilet neu wa ka thil sha chwa tak chu she omle chan chebik ngoi kan in ngai lai po hian ke ni aya she omle torna sa an lo thin ti hi ani kabial pa in min chen na kalo ti em te kha engma lo mai ani sia ka she chuak buk hun po angai na kal ve zela thakhat vel chu aliam le reng tu zan khat chu lom sanga hian min lo be hlula lom puyanen kan in chen chan ka shat lo min lo zo ta ke chuan min du to lo min chen ti in ul sam deuh chuan ka lo changa ani ero chuan ilak nat vak lo chuan a thani mai kanu in hawa school tlan bowin thingpui dor a pui thin che ti a she chuaka chuan ka umangai in ti fel fam kimin in chung ko background ti suin chen ngal ro atia fa pathu oi doi sip pa chuan a then ta che ani karing ti in min shil le a chu engwanga min ron shil nge ni min ron nui so ti na mi ka lo te thunga chu tiang ani lo ila du em the ngil mak ro he mi shing hian na za pui che a itan po arin tlak lol lo a ti le chuan ka sha alum arin tlak lo ti chu ma se ka du lu tuk tho ka ngeya ka hobuk chu ti rualin ka thinlung zong in ama kha ka she thiam no pangmai kan lani hi kum som parukania ke som panga thutluk na lian tham siam thei kan lani lawalum atan chuan achung te thuoi kha acha bera lum malam huna enge thlengdon kan shelawa no pangchi in ngai zong ni lowin kan puitlin deuh huna ma ni thutluk na siam thei khopa kan puitlin huna ka soizo ma chuan i over ti te mai chu suin phone da mak ka ngi re ulutuk chu tianga thu tak dewa thil ka soilaya ada dai chu ka sakru ve chem thil ni dan tak chu zan khathilom puyan a chante phone atangin min lo kola ngai dam min dil cham chi buk thil thlen dan engkim pu min shil ngala min chen dan kha a in thiam thengang lawani ke chuan ka ngai dam thu shilin in ngai zon ero ka du to lo thu ka shela ani ero chuan min lo ngak ro doctor ni ka du a ka chung te du thu sampu ania ka career top hian in focus ka du a chuan puitling kan ni huna chung te thu lo pu a mani adu kan thlan thei huna chumi hun chu min lo ngak thei angim ati chuan ka hlim na chuan wana tong hia lang in ngai to boy map lowin o kalongma kangche ka tingal vata chumi zana tang chuan kan in kara thale to a lumsanga ero chuan a shevi haulo kanui te po ti za lumpuyan in chuan kan in betam ngai lo hle a in rin ne zana bak hian phone a khoi man ngai manglo lekha azirna sa hle buk biak ina kan in mu pun melsha satle angin kan in nui maya kan du tok em thin kumaliama kepo kumsom periat kaloni ve tareng mai lumpuya po phaya class 12 fazira kan in bengai mangtalo ma ni boy kan buaya kanaute en kolpa in na kala thoka kanu in engma azwar to ngai lawa zu arui le reng to chutia kan mop lai chuan kanu chu kan veng pa zu he ve em mai hian ron lu khunga kan in chung chu a she khop mai kanu po kanu shonania chute chungin pashon ka nei le tur chu ka she thiam theilo kapa in thil thleng lo shat phei chuan a thin rim khopa kapi te ina chok turin min ti ngal buka kanau te hau chu kanu pa te bula an thum no zong nen ka handa nu in ke ru kapi te in lam veng thlang lam kapana kanite Singapore thin khan poisa te lo thonin in po achongin an sa to a ka lai nen chuan leile van ang mai ani
sum le pa ya po an boy to lo hle a ka thlen thlak chuan ka pi le ni te chu an lo oma ni te chuan aruma om ve turin min som tlata ka o ve tamai buk zan kan mut chuan Singapore lama akal le don thu asoya ka du ve phot chuan min hrai thei ring thu asoi buk ke chuan thadon riawin ka sia a an hlu atam zia ka sia a ha thlak deuh don ma se ka kal du thu ka shila ka pa phone callin ka dil ngal buk ani po chuan alo phal khop mai foreign kalnarem chang ani mai lum ma se han film kurla ti in min cha a kar ni chung vel chu passport le thil dang tang boy puinan kan hmanga ka chian de pu engma ka shil shan lo kan in be vak to hlum lawa in ngain in thalel veu ma ila puitin lam kan pan me ka achin subject in anglawan la a school shanga te an luta achin phaya le khazirin an omboka in komman pu in kan kho same ulawani kan kalni ma zan chuan lompuanin kan in kola kal lo turangin ngam tur che kan ni lo ti ka sia a ma se ka ngai don khop mai che keipo pathian zara kan dam chuan kumnga nu vela chuan doctor kan ni ve to anga nangpun rim dawin na lo han thokla ilo ho huna engemu tak ni thei turin chumi huna chuan in ngai zong kan ni thei to angim ti in min zota kan thu tiam te ka kala sherenga lum ke chu ka ngai to om lo itan kalarin om reng nangpo rin om lu tukin lo omang che kan in biak mumal thei lo pun lo rin om thawang che chuan kan hlo tlin ve ve huna chuan in ngai zong ni lowin nu pa ni ka du zok ka ti le a anui haka chu bak chu du ka nei lo alo ti ve supa reife kan in biak nu a kan da nu luka damdama teksin ka kalna turvel chu ka shil ve bu damdamanin hian kan in betam lawa ma se har satna ka to apiangin ka shil she ve sia a ani pun chu tiang thawin adin mun po ama ai khana Ziaktu athil ton le anun man lai min shila chang khan ama hi ka tha tham thei lo ani ka pui theina ang anga chuan pui po ka du ti thei nei tlem hle ma ila aril ruha na te min shil hian athol ve hok thinin karinga keipo abula ka vui hian karel runa te asia huai thin Singapore chuan nutei nen kan kalta a kan thlen chuan in sang ve ve a minda a atir chuan andu khirsi chong sha thiam lo nen a she ka ti theilu tu ma se thathum vel ka han ve ta ka chuan chung te kan lo shat mai ba ka thil ti dan phung le andu dan te chu kaman chawa anuam ka ti phian to zok kum thum la ya liam le a ka konchek po azau don to in lama kanau te en kul na tur poisa ka thon mai ba ka kapi te puina in veng thlanga thau chuan concrete in ka save a ka ho huna kanau te ompui ka tuma ho mai ka tumril ruk lai chuan kapi te chuan min ui em a kumhni dang contract sign le tur chuan min soma chuan lam ka siam ngel pu in ka hlo India poisa asing khatin an bel don thu te an soya anni hi an fel em a Christian an ni buk ke ve mai po hi an chung ko member ang che in min en kula ka ngai to a lompuya pon zir zo nan kumhni vel thawala mamu a contract renew le po chu poi ka ti talawa in kan savel nin account na poisa ka ne nga lo boka sumdon na tur in tuak pa ani mai ti in contract renew chu karem ti le ta a lompuya nin chuan thlakhata voi khatte kan in be china kan dam thatle thatlo kan in check ani ber abak chu le khaziri na boya keipo na thokin ka boy boka har sanna kan in siam sak ngai lo damdamapun psychiatrist te amu china in ti hluma tum to ngai lawa ma se ani ne ni ro kan hun ola pianga in bia in kan hun man dan te kan in shil ton thin thunga voi khat kan in text page chu athil run soi chuan min ti hlim tak zetani bial nu thara nei thu min shila thinlung takin kalom pui hunpo mangchang lo takin akala kumhni po chu alo liam le de ra keipo account na poisa tamtok nein Mizoram lama ka chuka ka thlen thlak chuan kan in thara kan thian hawin cho kan ei khoma kumnga nu a kan in mukhom le thei chu kan hlim tlang hle bok ka thian te chu zirtir tu te office lian lu tu ka thok te an lo ni to a kan in lompui sap bok atu ka chuan kanau te chu ka hrai tha a kan vain kan in thara chuan kan cheng hauta kanu ero chu apasal nin khan zu an zuar le to a an ruini tinani ome kapapo kan bula cheng ve turin kan soma ani ero chuan sia ha chu nuama ti ema chiana nga hle buka chulama omreng chu atu tatlata
fiam thu hian kalunga na tur ati china kan som lui du talo atu ka tang chuan dor lwa tur ka zong nga la chan maruwe sa lian thadeu tak mai pakhat chu kan hmu a lwa man po azia phian chumi chu lwa turin ka befil nga la ka holama chuan lomsanga internet damdo in kota kalau nga ka kalampani na ron chuk thla amel po apa to takzet ama ain amel thale zwal buk asang hle a doctor korfal war hak po chu a in me lutuk kabula lo thlen chuan kalo nui varvara min ko ngal thop tuna chuan puitling in ngai zonin kan in ngai zong thei to angim kalo ti fata kan nui tun le nu chuan o tuna chuan in ngai zong tak tak puitling in ngai zong mani adu thanna siam thei kan ni tu alo ti ve hak buk re lo te thil kan ei du na a nakal san rei chi ani lo wangin alit le thuaya keipo ka hongal chuta tang chuan kan mana piangin kan in bia a mana piangin zana alo leng buk mi te chuan min ningang ti hlo om khopin kan in ngai zonga ma se moi lo takin kan kho sangai lo kan in nga krei dun lu tuka kan overshet ani pu in sha thiam na chin ka nei tho dor thar po ka hong wata thomnu dor ka siama direct in kan la a aman po mi ayatlom zelin kan pe chuaka kan in shal thei hle buk zuar chung tur te pun kan dorami an lo la thina na thok te pu an boi map map thei hle pathian zara thil engkim chu akal tuang pura kum khat la ya liam le ter tu kum tira chuan lompuya pun in ne lama soi ve to karin nin engma soi ngai lowa sunday tuk chuan kan e kham chuan moi takin ka in cheya scooty in back in lam ka pana kalu ma in phone silent tu maka phor chuan lompuya message alo oma in khom bana in chunga min lo muro ti te mai chu ania bana po alo ling thei ringa min propose tu mani te chu ka ringa ka phur ril ru khop mai in khom ban vele chuan lim dawin back in chungzol lam chu ka pana ka chhauma chuan lom sang anin kan in tu min back tu mina ang swaya nui varvar chung chuan ka kalpela in chung lam ka pan san ta zoka ka thleng chawa lompuya chu min nung chon zong in alo dinga anunga chuan ka fa beng det deta aron hoi chuan thu tak deuh hian kamita tak min ena kalo nui varvar thung angoi wangwang nu chuan rati min ngai dam ro dot ka shil thei to lo che nupui ka nei don singapore atang ilo ho ma dai to khan kan in hwal tu ati chuan aba na bin suk pa in wan hun po ni lo hi ti in ka nuya amil chu adang lam me lo awang lo ti ka she chun zum ngal bu aming chu te te i ania phaya khan le kha kan zir du na min du em buk kan chung te hi chen tha ta kan ni buka ilo ho ma kha ani buka in hwal po kha rem ka ti buk ilo ho huna engkim shil che ka tum buka damdo in ko ta kan in mule ma sakber khan shil vek che ka tuma ma se ihlim mel ka mu khan engma ka soi thei lowa nangma ka mangai na che po alangai ringa in ngai zong thatura min som khan engma ka soi thei lowa ka ti na che ka lawatin ni te te zo khi thla ka tum man buk ma se ka theingang lowa voi tam tak shil che po ka tum thin te te nen hian kan in ngai zo ngai lo kan chung te wang leo lewa in hwal kan ni buk chuan nang ka thlang che a kan in hwal na po ti chiat ka tuma ti a soi lai chuan mit tui tla zoi zo in ka lo ena ani chuan atok mai lo mi in hwal na chu te topla kan pani in kan in nei mai thei lo mi puitling kan ni to puitling ka o te chu a khur der derin ka sia karil ru ana in ka thil sha chuan min chong e mani mani adu thlang thei chu kan ni to hi ka ti le chuan rati min ngai dam ro ka chung te thu hi kan yal thei lo ka nu thu pe chu kan yal thei thlot lo mani adu thlang thei puitling chu kan ni ve thei ngai don lo ani hi ka ti pal ka lo mangai ngai lo chi ani don hi ati le chuan minep tak ang khan umsu min lo mangai ve ngai lo ti chu a chiang khop mai ti in ka fin khar khara soidu tam tak ka nei ma se engma ka soi thei lo atoke engma soi ngai to lo kan to ti in ka chuk thak sana min run zui tura ka be se veu la in min run zui lawa ka mi tui chu ka shungal mol mol garage bul ka thlen chuan ka scooty alom sang lo thu chu ka hmu a mel ka hmu chuan lompuya ka she chuaka ben pop ka cha khop mai ka mi tui la chu arun tale ngal pura ka va thlen chuan engma soilowin ka en ringa
scooty chabi min lo dil vat thung ngoi ringin ka pe a interna ka chuang ve mai buk thui vak lo kan tlan nu chuan kan school lui bula adinga min lo zui ru ati chuan ka zui ve mai ya alo danglam to khop mai volleyball khel kan enchin na akhan thir hian thutthleng an lo siama lom sanga ka inhnial puina la ya nge khan ta chuan kan thu a reife kan thut ngoi reng nu chuan i tha im arun ti chuak sha ma karin lo lam dai ka shil reng chi kha i ti do ni mukatia ti in ka nui lui var var thung ama dai to khan engkim shil che ka tuma ma se lompuya bulai uma i hlim thei zia ka mu khan i hlim na ti chia sak che ka du lawa lompuya pun amangai hle cheni in ka shebuka kan chung te po hnial ngam mai ka ring buk lim taka in top ka ring buka ka ti pal a ti le a i thiam lo ani hleinim ma se mu enga tingi du thana nga ya piangin a than lo zo ka ni sia enga tingi voi khat chau po a chung te hnial thei lo voi khat te po min lo mangai ve ngai me lo ti ka she chi asin ti in ka tap chua kho kho ka in sum thei lo na satakin ka chapa ka tap zo hlei thei lo ka thin zon chu ana vong vonga ka riru na em buka ka in sum thei na ka hlo zawa ka dara chuan min ko in ka hnung chu alo chul ve buk chu chuan min hnem thei mul si lo ka du tok ka tra zo chuan ka chap zo ve ta sha ma ka chap top cha chu kan na mun po are ngal tluk tluk buk lom sanga po a in la sang thuaya i mo rati sha thiam chu har ngo tang ka ring ma se lumpu hi dem su o ka thil soi hingun dewin ngai to la ama chuan lompu hi ka ho thin lu tu thu a oi theya kan chung te zong zong pun an du sakin felti a hlo thin mi pa chapau ve tak in du tok em ni chung khan kanu le pa thu an yal ngai lawa mi khongai na anga hle buk in mu ma sak ber ni achang khan ngai to le tru nang chuan ni du nga la ani ro chuan a shengai lo che ilama po aron hoi ngai lo buk ngoi reng chuan a thu soi chu ka lo ngai tha a min ngai dam ro o rati ka thiam lo fe kanya khatia classmate kan lo ni chau khan mi thil soi ka shat i chanchin in lama i boy thin jate inu le pa in kar chenin zu in zor thu te chung thil zong zong ka shat nu chuan ka chik thin che a ilungai me le lom lo mil kha voi khatma ka mungai lo i hlim thei em a thiani ngai na hle buk lumpuya i du zia ka shebuka chuta tang chuan lumpuya hi i chanchin ka shil ve zeu zeu thina angai thangun thei khop mai i chanchin ka shila tang kha chuan tilang vak thin lo ma se aruk takin angai ven ve em thin che a chuan adu che ni in ka shebuk chuti chung ringa rozi ne nanin ngai zon khan ka hwa a nangma aza pui che ni in ka she thin chuan sia ha ai kal nu khan rozi a china i lo ho ti kan sha a thingpui dora i thok ti a shat khan angai to tak zet che a adu hle che ni in ka lo ngai buk ma se mu khang ka adu wang che li amangai wang che alo ni lawa nangma khongai na che li lo tling tura adu na che kha she thiam lowin amangai che emu alo in ti ta alo ni huat pha lo lamo mangai tak tak che ni se nupuya ane yang che kan in chung po chwa san ngamin anei em mang che a ti le a thu soi chuan min chong dot ring mai ma se thil engkim min shil fia hle si kalphutang garas thleng ka va thang che tuna chuan ka tan dun sun nuam ri lo ka in pe huna kan in bele dunya ti in ka thau vuta bumut chuan min zui ve mai buk kan in chena changa kar khat ora chuan sia ha atangin kol kan donga ka pa thi thu ani tor thiam har ka ti in na ka ti tak zet ka pa kha voi tam kan bula khut sa turin kan som thin adu ngai tat si lawa na te ala thuk ve reng buka poisa ka thon thin buk ka pate ate bula kha na lo oma zu tha har sa ati a kan bula chuan chungkwa ati boy hlau thin niberin ka she thin tuna la damlo na nei masalim lowin aboral ta thut mai si a kan u naw chuan sia halam kan pan ta nga la jinglama chuan kan thleng ve troka kapa nun na nei to lawa kwang chunga along mu chu ka mu a engdang ma ngai to lowin ka tlan pheya ka va chap nge ka tra zo nu thleng chuan tra chuak lu tukin ka shuk te chu ana vek thei kapa chuan sia halam pang hi nuama ti ema wangin sia ha a kan phuma chung kan hun man te chu engma ka she mu mal to lawa thil engkim kha a thleng mop mop ani ber engma ngai to mu mal nei lowin kabul vela mi che ta chu ka thlir ngoi ngoi zela
kar khat vel chu kan cham ve a kan ho nu chuan dora po ka kal pe lawa chu ka e mu mal lo lutuk chuan ka taksa ati chaw hmul buk thut thlenga mu chungin phone ka khoya mi status ka en nak chuan lumpui le te in ni chu alo ni renga kan classmate luiten du sakna an hlana an status chhuai boka chungte ka mu le nu phei chuan karil ru ana ngoya karil ru in pathian ka dem lek boka ka cha po achhuak to lo to deu shi ti ril ru na deu chung chuan ka cha achhuak lo lu tuk chu mak takani ril ru na deu chung chuan ka ha dam em thunga ka ti dan ngai se in dam ka kola thil thleng engkim chu ka report le zat ta pathian ro ril dan fer lo ka ti zia te ka soidu a okidam dai hian pathian hian kan ta na thaturin ro min ril sak thina sin in ngai tua chiang ru lumpui po I pasal tu ni lawin malam pan thei tura chakna pe tu chi anya sin mun hla takai umlai po a hlimna pe tu che pathianin itan lewa apek chi anya sin kan in shat na po lo rei ve ta inuna thil thleng hi ka shat lawa karing lawa chu tiang bokin ka chanchin po lumpui hi itan chuan vantir kau dik takani ka ti ve tlata sin tuna chuan sha thiam lo veu ma la huna lia manga I sha thiam ve mayang kan in sha tir khan thi ka du em lai kha ani a zantin mangchia ka manga ni tin angai angin hun ka manga ka thil tun ka shat reng na ten shem huna minda a kanuna beidunga pathian umpo karing ngai lo ma se kan in tunga khamini khan mi zong zinga khan nga tingi nangma kher kha ka byak che ka shelo kan in nel chawa I boina to le I her sat na to tin reng ka shat pui che a chuti rwalin I mela danglam ka mungai lo I beidon lai ka shengai hek lo chu chuan ka shing nuna chawna thar min pe a gospel camping a po voithum lai ka luta psychiatrist ka pankar tin buka atopa chuan pathian ka mu ve a ama arin na ka nei nu a chuan zanlama mangchia ka mangai lowa thilkal to wangin ni tin lungain ka indom kun to hek lo pathian kan lo da masak bera ama kan rin tla chuan engma hian min ngam lo wasin thil engkima lumna ka mu a vandoi na le har sana ka to changpu in aman min thlamwana min ha chol tir thin ma ni bial nu po veng him theilo ti a indema bial nu nei po lau tlat to khan mei che tha tak ka tunga ka bial nu mai po ni lowin ka nu puya ni to boka pathian hi a tha sin I thin lung le ril ru zong in ama churing la inat na te I shi om na te chok turin mishing I mamo lo pathiana chau lo chuan a ti dapa ke chu sarmun ngai tha angin ka ka ha dama pathian ne na tong trai vat ka du ngal le bu rei lo te pathian thu kan soi le nu chuan phone kan da a thil soi zong kha ka pum thlap lumpui chu katan chuan pathian in vantir kau min chan pui tura alo tir ang mai ani chuti rwalin lumpui a chuan kalo in nga thin ma ani ka shing nuna chelna le chakna min petu atan ka manga khang hun kalta zong khan ka hlimna berli ka shing nun min khalngil tu ani thin ma se tuna ka sha chwa tak chu mishing te hi mishing vek chunga in ngat ngot tur kan ni lo zia hi ani lumpui a chau ka ngai twa thina ka mahun ka swang to pu in atel ve zel thin engkima takmeu chuan lumpui hlirani min kal sanang ti lam ka ngai twa ngai lo thukam khata chak chhuaka ka thinlung zong in ka ringa ka lo pathian lo chau ti ka in she chhuaka chuti chung chuan kaltir chu harsa kalati em thawa ka thu a chel thei chu ni ila ka chel sham ka ring ka chung chaya ka thei to pin pathian nai ka tuma bible ka chher zantin boka thakhat chung ka chu a she khop mai ma se hun aliama kan shing nun po angai angin akal se la ni aliama tha aliam le a kumme waliam nu chuan keipo kadam filvar var to a lumpui chungchang po ka ngai ven to ngai lawa pathian umpui na ka changa pathian rin chanin engkim ka tizel thina har satna ka to pu in pathian in min thamwana ama chu engkima ka engkim chu alo ni reilowa keipun mi pa min du tu ka tonga atir lama chuan betha thin lo veu ma ila min lo hel ve reng ba ka mi tha tak ani a chan spek ve po tha ka ti wangin ka chang ve ta kha ania thani vel kan in zui nu chuan min ne ema reilowa kan in nei ta buk kha ania lumpui nen kan kum khat chuang kan in zuya
in ne na lam thu a aril ru asoi chang thei ngai lo ma se heili panin hi chuan adang lamani thathum borvel kan in ngai zona kha atan chuan nupuya min nei du na khopin achiang tlatani tuna fanu du em kan nei ta boka chuti lai chuan ka fanu alo tap ve chia a pum kangin nute ka pe a tho chwa puin wal kara ka chuan ti ra chu te ka eya nilengin boite nen kan lo in oma apa po alo ho ve ta a kan pa hi college professor ania pasal thatak pathian chi mi takani buk mi tam tak chuan ka top na hi top na hlim om lo taka an ngai mai theia ma se ka tan chuan top na hlim om berani thung hetiang thil tong tur hian ka thil paltlang zung te kha paltlang le ngai don ma se paltlang ka huam lumpuya nin khan top ta lo ma ila hlimna zong nei tu ka ni thauti ka sia a ka tan chuan hei pa ka happy ending hi om the ngai lowang ka pasal hian unau pa aneya anni in puyan changa keini ero in shang kan chang ve thunga ka pasal chung te po ka shon she me alowa ma se an chung in min du lo em awanga in dang kan ni a atira chuan lom lo veu ma se fate kan han nei chau nu chuan kan in be tha ta viawa ka chunga po an fel khop mai lom sanga chuan boite I ron pom pheya khale ama bula umru le mamam ka chia mang ti in chaukalama pan thuaya amil thatak chu enin kalo nui varvar atop ta